Ole tun trum video a chuan khovela thilmak sang sang an hmu te kan en hodon ani Devil Bird anti mai savarwal tam tak New Year ka mu le vana sign sang sang rilfia har satak tak te hi thil thleng pal ani theyangem nge shitlok na thleng dik mek zok ni yang khovel pumami te hian vana thil eng tak le rilfia har satak tak te an hmu mek starin a report danin hlim thla lian tak mai chu chuma me al nunglama hian an hmu he footage tri bai tak hi mi then khat chuan remhmun chuma tin an kowa hei hian ngai dan tam tak online lama asiam hal mi puite hian pathian kut chu an hmu tak tak emni don Spain ram vele thung Spain rama chung ko pakhat chuan eng pol danglam tak chu vana an hmu he eng zung hi le tanga chho ani tlat lo thil thleng dot le chia hian mi thong le zual o me anen te le Las Vegas vana thilmak danglam tak thlok hian internet lama mitam tak ngai ven a hlo Yo, what's up? Yo, oh, what the? Wichita khopui kansa sami mi pakhatin thla chu video wa alak mek lain thil engemo aum lo na mun tura amutatlat in the Sam hell, there's the moon. chu zana thla pani he ani 2 moons at night. What the Sam hell is that? What the? sputnikglobe.com in atalan vele chu hei hi ani chum lian le cha takin Rhode Island chu atoma hei hian amutu te ati hlau thong hle chen khat chuan mi thiang lim lor thleng tur anga an ngai man ABC News chuan he thil mu soifia har sa takhi chum hun to pa thleng tur angina soi ani NBC News chuan atalan danin NASA Space Telescope in pathian kut amu NASA X-ray image thar chuan celestial object pathian kut ne na inang tak chu alafu tihin atar lang ani cosmic hand of God pathian kut thalak chu RC apo dar rolin ake them thlok dar chuan siam ani he object chungchanga thilmak deuh mai pakhat chu pulsar particles anti chu material nen kongdanglam takin ai nek tona hei hian kut ang tak chuan alantir scientist ten angai na an shelo hei hian scientist ya inhial na tam tak athen pha bok pathian kut tarlan na ani thei tak tak angem nge thil thleng pal jok ni yang kan huang khan van lama thilmak tam tak soifia har satak tak te kan huta Bible shitlok na han lut le lok ila thupuan bungsom pathum changsom pathuma chuan ti hian en jiaka sakol pani na chuan thilmak ati chowa mitin mitmuwa vanata meite leya akautha tin enjia he me al asoi hi eng me al nge niyang tin aphena hian eng thil nge omangle savam hu turwang tak Devil Bird anti chu New Year ka mu thein ainlan hei hian enge umzia aneyang le tual chung mi then khat chuan hei hi thil thalo lo thleng tur entir na ni an ring then khatin an comment le dan chuan ni thalo lo thleng tur entir na antia mi sing ruang chu chowa an ring don anti ma se thudik tak chu New Year County Barders Twitters account in atalan danin
and hinga devil bird hi kumsang hazakwa somkwa pani nulama New Year khopuya an voi khat mule na ane mithiam ten New York Times an shil danin and hingas hi an thlo na thin pa ngai pelin an thok an dia boruak lumzel wangin hei hi chan chu kan chen na khovel hi alum to em wang ane Yeah. I can't even believe that. In a video, is it? Yeah, I am. Because I've never seen anything like this. New Jersey ya tuipui kama thil soi fi har sa tak chu atheng video wa la tunu le abul vela mi puite hian an soi dan chuan he tiang thil hi an la mungai lo tiang soi hei hi tuipui kama leitan hiamani ti chu achiang hle ma se hemi bi ka hi chuan an thlen tirin vào kam hi apangai vek thung ma se nu rei vak lowa vào kam hi abo chana mi puite chu man mo takin anin sa sengkal ane vana mei al tam tak kan hmuwa savadum lian tak danglam takin atlo na kan hmu bok vào kam tuifin riat tuin anui bo lai kan hmu bok lalte pakhat na bungsom pasari changruka chuan ti hian an ziaka jing le tlaya chawak te chuan chang le sa anon lak sak zia thina luite tui chu an tlana ole khangte kha tunlaya thil song sang khovelin ama chon mek te chu niya mi puite point mak an ti in angaina an shelo hle heng til te hi shilo na song sang thleng dik chomek ni in isevem ingai dan dik tak komen lama minor shetir ve donia tun tumatan chuan khadi zong kha aniye